Awle thlirtute in zavai in chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin Mizoram chhung hmun hrang hranga ruah sur nasat avanga leiminna hmun hrang hrang te news rintlak tak tak tena chanchin a rawn update na chhiar chhuahna hun in lo nei leh dawn teh ang. A hmasa in chhiat tawk te leh leimin avanga in leh lo chan te lirthei chan tam tak te a hmasa in kan tawrhpui tak zet zet a ni tih kha kan sawi hmasa ni sela a tha awm e. Awle, tunah chuanin Mizoram chhung hmun hrang hranga leimin nasat zualna lai hmun te an chanchin tlangpui update na hun leh chhiarna hun in lo neih chhunzawm nghal teh ang. Lawngtlai in chimah mi pali dama lak chhuah an ni. Pakhat a la tang niin thu kan dawng. May ni 31 2025 Lawngtlai in chima chhanchhuah hna chu Central YLA kaihhruaina hnuaiah Third IR Battalion Assam Rifles, Central YLA Response Team leh District Disaster Management Team in ngawrh takin an thawk mek a. Dar sawm pahnih leh chanve thleng khan mi pali dama lak chhuah tawh a ni a, mi pakhat dama a la awm tih an sawi avangin chhanchhuah tuma beih mek a ni. In chim hi Lawngtlai Bazar venga Pi Lalval Pi Lalvan Lalhlupui, Fanai Pu B Lalhnuailiana, Pu C Lalchungnunga leh Chanmari lama Pi C Lal Nihluani te building a ni a, Pu F Rothuama leh Pi F Lalnithanga te in rel lai pawh a chim a, in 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 a chimpui te hi Pi Van Lalhlupui Fanai building a hotel a thleng te niin heng mite hi Myanmar state atanga sumdawng tura lo kal vek an ni. In chimin a delh hi mi panga vel an ni a, midang zawng chu in chim hma in chim hmain a insaseng hman a ni. Ruah a sur chhunzawm zel avangin hnathawh chak a har hle a, in hi thiah a nih loh chuan hnathawh hleih theih a ni lo a ni. Awle, news thenkhat te in ngaihthlak chhunzawm zel ang. Leimin vangin kawl kulh a in a chim. May ni 31 2025 vawiin chhun dar 12 vel khan kawl kulh ah Pi Laltluangi in leimin avangin a chim a ni. Kawl kulh atanga thudawn danin Pi Lalnuntluangi in hi tun hma atangin leikhi awm tawhin tun hnai ruah sur nasa tak khan leikhi hi tizualin vawiin khan an in hi a chim ta a ni. Bungrua hi a zat ve vel chu an thiar chhuak tawh niin kan thudawnna chuanin a sawi bawk a ni. Awle, tuna video kan hmuh lai leh kan thlir lai mek hi tuna kan chhiar zawh tak kawl kulh khua a leimin avanga in chim ta Pi Lalnuntluang in chu a ni a, khu kan hmuh ang khuanin a tlu thla rup mai a ni a, ruah sur nasat avanga thil thleng niin a lang a, Pi Lalnuntluangi kan tawrhpuiin kan uipui tak zet zet a ni. Awle, kan sawi fo tawh angin tun hnai ruah sur kha chu a tam khawp mai a, a hmun hrang hrang Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna leimin avangin chhiatna hrang hrang a thleng a ni a, hei tun tumah pawh hianin kan chhiar chhunzawm zel anga Khawzawl District New Chalrang lamah chuanin nizan ruah sur avang khanin in pakhat leiminin a lo hnawl leh der mai a, engpawh ni sela chiang zawkin kan chhiar chhuak leh phawt anga May ni 31 2025 Khawzawl District New Chalrangah Niza nizan ruah sur avang khan in pakhat leiminin a hnawl a, van neih thlak takin thi leh hliam erawh an awm lo a ni. Umm engpawh ni sela a pui thin khawp mai a, hmun hrang hrangah leimin a tam thin khawp mai a, tun tum ruah sur kha chu a tam ve bawk em a, engpawh ni sela a video in inthlir leh phawt mai teh ang aw. Awle hei video kan thlir lai mek hi Khawzawl District New Chalrang khua a nizan ruah sur avang a lei min in in pakhat a hnawlna lai hmun lei a minna lai hmun chu a ni a a turu hem hem khawp mai mihring kal lai te leh motor tlan lai te a ni lo thin a a van nei thlak thin khawp mai Pathian min venhimna leh min awmpuina hi a ropui thin teh e. Aw thlang lam pakhat tla leh ta. Aw hei. A mualin a mualin a tla leh dawn. A mual leh lam kha a rawn tla leh a nia. Hian kawng chhak lampang a rawn tawlh ve leh zel a. Hei tihian Lalnuni in hi Lalnuni in hi dinhmun hlauhawm a awm a tihian a bungrua hi kan thiar chhuak a chutiang anih chuan A bungrua kha khung lamah dah thla rih ro. Petrol bur vel saw englo pui teh. Tikhian hei khi kawng chhoh lampang khi la cher reng a tikhian a tla reng a tukin khawvar hnu velah khan ania hei Pu Hmangaihsanga in bul kha ania ti hian hei kawng parapet kha bal hlawk a an vawk in awmna lai vel kha tichuan chumi englo ah chuan hei thlang lampangah khu khu tilai khu Pu RK te Pu Rokhuma te in ania Pu Zamawia in thin kha tichuan khu a hnawl thla vek a bungrua engmah tikhuan an chuh hman lova an ni pawh khuan. Tih chuan anmahni nupa erawh chu Pathian khawngaihna zarah an him hram a, chuan hei an thenawm te khu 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 Lalthui te in ania khu te khu enge dinhmun ni chuan hei Lalnuni a chhat hei hi Lalnuni in ania hei Lalnuni in bul hi tikhuan ban kil vel khu a min hek hek reng a sawmi a min na chin chiah vel. Awle hei tuna video kan thlir lai ve leh thung hi chu a Thenzawl bul eh Walbing road kawngpui ATL road eh kha a ni a lei minin a hnawh khat vek mai a hei lirthei ke hnih nei chu eh kal tlang theih a ni a helai hmun hi hei pawh hi a turu hem hem khawp mai a hei kan hmuh ang hianin ah lei ah tir diak leh eng eng emawni ah thingkung thlengin a tlu hnep hnup mai a awm hnep hnup mai a ni a ah helai pawh hi. Ah a min nasa ve khawp mai a helai hmun hi ah Thenzawl bul eh Wellbeing road kawngpui ATL road eh kha a ni e. Ah a pawi thin khawp mai engpawh ni sela ah JCB lamin a thian fai leh vat tur a ngai ila amaherawh chu hei han en ang hianin ah lei min chu ah rin ai tak chuanin a min nasa ve khawp mai a pawi thin khawp mai. Awle hei tuna video kan hmuh ve leh lai thung hi chu lungpho khua lampang thil thleng ve thung a ni a hei lungpho khuaah hianin ah leimin a lo awm hnem khawp mai a hmun sawm panga laiah leimin a awm a ni a ah tuna lei min lungpho khua lei tawlh phei hi chuanin ah sumo pakhat a hnawl niin news lam chuanin a rawn sawi a engpawh ni sela news lamin a thu chiang zawk a rawn post hi inchhiar chhuak phawt mai teh ang lungpho khuaah lei tawlhin sumo a hnawl a hmun sawm panga velah leimin a awm bawk a ni. May ni 31 2025, tukin zing dar thum velah khan Lungpho khuaah kawng chhak leiminin sumo a hnawl a ni. Lungpho khua atanga thudawn danin Lungpho khuaah hian tunlai ruah sur avangin hmun 15 velah leimin a awm a, leimin hian garage leh scooty dah a hnawl a, chenna in pang pakhat chu a hnawl chhe bawk a ni a rawn ti a ni. A pawi thin khawp mai. Umm, engpawh ni sela tunlai chu Ah kan sawi fo tawh angin lei min tam hun lai a ni a, mitin te kan fimkhur tlan a pawimawh em em a ni. Umm engpawh ni sela chiang zawka video hi thlir duh te in lo awm takin chiang zawkin in en leh phawt mai teh ang aw. Hei mama te in ania ruah sur nasat avangin hei an motor pawh kawngpui an dah in chungah hnawl tha a lei min khi khi khit atangin. a rawn tawlh tha hei then ngaihna a vang dawn khawp mai a van pawi tak em hei a turu lutuk an motor kawngpui ami kha ti hian inchungah a hnawl tha vek a inchung a chhia a an bathroom ah. Chirh a khat vek bawk a sintex zawng zawng a ti chhia a hnawl chhia hei a turu lutuk. Engtia tih chi nge ni dawn ni. Awle hei tuna kan hmuh lai mek hi scooty hi han en ula a chhe hneh khawp mai a hei hi insutna leh motor nena insutna vanga thil thleng a ni lo a ah tukin zing ruah sur tam lutuk avanga Aizawl Salem veng a lei min ina a delh a ni a he scooty hi ah a pawi khawp mai a a neitu tan chuanin a awihawm dawn tak zet zet a a neitupa pawh hi. Ah a lainat awm tak zet zet a hetianga mahni scooty duat lai ah lei min delh lei min delh vanga han che ta buaih mai hi chu ah tawrh thiam pawh a har viau turah kan ngai a a pawi ka tihpui khawp mai umm a chhe hneh si a hei ah scooty te phei chu tangkai takin a hman ve thei a khawchhungah phei chuanin ah traffic zam ah te Eh a pawimawh em em mai a chutiang khawp a pawimawh chu a ni a, ah a neitu tan chuanin a uiawm dawn em mai a, ah a neitu pawh kan tawrhpui tak zet zet a ni. Umm engpawh ni sela video in chiang zawkin a thlir duh te kan awm thin avangin chiang zawkin video in en leh phawt mai teh ang aw. Hei ka scooty chu a hma hi ke pawh vir thei lo hei maw tang tlat a, a hma lam hi set sawp vek a hetlai hi a repair leh thei em aw tih vel a ni chuan a hnung. Pawi tiang lai vel hi delh a a khawl hi a chhia ngem hriat lova heti hian kan la chhuak a chuan hei hi thenawm te tui zem rawn tla thla a nia keh a keh darh vek ta a ni aw heti lai hi a nia min lai chu ah kan kawm chak ti lai hi nizan dar hnih leh a chanve vel khan a min a tah hian ka scooty a delh a. Tukin zing khawvar ah kan la chhuak a ahh thenawm te heti lai tuizem pahnih hi tui awm ania hei rawn tla thla bawk a nizan chu ahh dar hnih leh chanve vel atang khanin kan bu tawh meuh lo ani hei ti lai hi ahh kawng a dal deuh a mahse kan thian tawh a ka scooty kan la chhuak a lo chhe ang reng phian a. A hnung lam hi chu a tha deuh a hmara chu a hma lam hi a chhe sawp hneih ang reng viau mai a la siam theih tur ah ngai ang. Awle tunah chuanin ah Mizoram chhung hmun thenkhat a leimin nasat zualna lai hmun te news rintlak tak tak tena eh an rawn update na inchhiar chhunzawmin inngaihthlak chhunzawm leh zel ila hei Tungzing khawvar hma deuh khanin Zote South lamah pawh hei Pu Zomuankima te in eh an kawmchhak lei minin a hnawl bawk a ni awm a, news lamin a rawn eh post leh bawk a, engpawh ni sela umm chiang zawkin kan chhiar zel ang aw, chhiar zel phawt mai ang aw. May ni 31 2025 tukin khawvar hma dar thum leh minute 30 vel khan Zote South ah Zomuankima te in chu an kawmchhak lei minin a hnawl a ni. Lei minin a hnawl hian inchhungah mi pathum awmin an tlan chhuak hman lo va, vanneih thlak takin thi leh hliamna lutuk an awm lo niin thu kan dawng a ni. Awle, kha kan ngaihthlak tak ang khanin Pu Zomuankima te an chhungkuahin eh an na em em leh ah hliam tuarna em em leh thi an awm lo hlauh mai a van neih thlak khawp mai a tin hei thlalak a kan hmuh ang hianin ah leimin hi a nasa khawp mai a in hi kawng thlang lamah hei zawng tah zawn bawr vel thla ah hianin a hnawl thleng thla rak mai a ni a ah Pathian venhimna an dawng nasa khawp mai a van duai ro ro ah pawh an van nei khawp mai a umm ti zawng khan ngai ta ila ah Pathianin min venhim nasat zia leh mihringte ah min lo hum nasat zia hi a lang chiang em em in kan hria a ni. Pu Zomuankima te hetianga lei min ina an in a hnawl sak hi a pawi kan tihpui a kan tawrhpui tak zet zet a ni tih kha kan sawi tel leh hram ni sela a tha awm e. Hei erawh a video awm a awm loh avangin kan rawn ti lang chhuak thei lo a ni. Awle hei tuna thlalak a kan hmuh lai mek pawh hi hei kan hmuh ang hianin a min nasa khawp mai a ni a, eh kawngpui te hi hei a hek hem huam mai a ni a, hei hi serchhip lampang kawng a ni a, ah news lamina eh thu a rawn post dan phei chuanin helai hmunah hianin helai kawngpui paltlang ah hianin eng lir thei eng chi mah a kal tlang thei rih loh niin eh thu a rawn post a engpawh ni sela news lamina thu chiang zawk a rawn post hi engpawh ni sela inchhiar leh phawt mai teh ang. Serchhip Bypass Road leh Serchhip khawchhung kaltlang kawngpui te lei min avangin kaltlang theih a ni lo a, Aizawl atanga Seling tlangdung kal kaltlangin chhim lama kal chhim lamah a kal thei rih lo a ni. Lirthei tangkhang a awm nual tawh tiin a rawn sawi bawk a ni. Umm hei pawh hi a min nasa khawp mai a, kan sawi fo tawh angin lirthei khalh mite tan fimkhur a ngai thin khawp mai a tunlai chu a bikin tun hnai ruah sur avang khanin Mizoram chhung hmun hrang hrangah kan video hmasa lama ka rawn dah thenkhat te pawh ka han thlir let ila kha a min nasa hlawm khawp mai a fimkhur a ngai tak zet zet a ni. Eng pawh ni sela lirthei khalh mi zin vei vak mi te tan a bikin fimkhur zual a ngai em em mai a, hei thlalak a kan hmuh lai mek pawh hi kawngpui hi a hek huam mai a ni a, tlan lai te han ni phei se chuanin thui tak lum theihna tur leh nunna hial pawh chan theihna tur khawpa min nasa a ni a, chuvang chuanin fimkhur taka Ruah sur lai chuanin a theih hram phei chuanin zin vei vah loh rih hi a pawimawh tawp khawk te a nih lem loh phei chuanin eh zin chhuah rih loh hi a him ber niin kan hria pakhat bawk a ni. Awle hei tuna video a kan hmuh lai mek kan thlir lai mek hi Thenzawl khua lampang thil thleng a ni a, hei kan hmuh ang hianin khawlaiah tuihawk a tling pem pum mai a ni a, Eh tun tum ruah sur nasat avanga Thenzawl khua a thil thleng a ni a, hei hi hei kan hmuh ang hianin tuihawk ah a luang pem pum mai a ni a, news lampang eh news thenkhat tena an tarlan danah phei chuanin he tui lian hianin a Thenzawl khuaah chuanin eh chenna in eng emaw zat chu a chim nual tawh niin news thenkhat chuanin an rawn tarlang bawk a ni. Eng pawh ni sela a Thenzawl khua te leh hmun hrang hranga leimin avanga chhiat tawk te leh harsatna tawk te in zavai khan kan tawrhpui tak zet zet cheu a ni tih kha kan sawi tel leh ni hram ni sela a tha awm e. Lai kawng phei pawh tui tlem tlem khawp mai. Model veng kawng phei veng tlang pan thei ta khania hei multi thleng vel dai ngai ni. Chuan peng peng khawp mai. Hena khi ah hei mawi te thleng vel dawn dawn dai ni. Hena vel pawh inchhung lu lo vel chiah chiah a ni e. Awle thlirtute Mizoram chhung hmun hrang hranga tun tum ruah sur nasat avanga leimin thenkhat te leh hmun hrang hranga harsatna tawk te an chanchin tlangpui kan rawn update thei chu ni leh ta mai sela thlirtu zawng zawng te kan video te a tawp thlenga min lo thlir sak a min lo ngaihthlak sak thin avangin in zavaia chungah lawmthu kan sawi ni sela in zavaiin mangtha leh vek phawt mai ule.